November ni thole ni ania INP Mizo channel clear tu te chi bai ule kan channel min hlut saka min clear sakthina wangin kan lom tak me wani international news and politics lam hoi Khawvel in climate change global warming an boy pui tak zet thu UN COP26 in thei to padawan tum thu pusitilal rinoman ngai nom tak maya azia hi kanan chiar sakanga mi thu zia chiar kan ni awangin ti fu lo deuh na lai kha comment lama min hril le mai ula kanin tran pui ton zel don nia ti chuan zan lama Myanmar news kan thei anga ti chhuale kan tum bokang i thi nuwa mi ten an hriat reng nan che thingkung kung khatal phun tum vero nimina Glasgow khopui Scotland UN buat saya Khawvel sikle sadang lam chaklu tuk tak mai climate change global warming chungchang soi hona COP26 26 UN climate change conference tia ramzale somthum don kalkhom hruaitute chuan thei topin Khawvel lum zual zel ti top tura thei top chhuwa anrem ti tlang ta a Khawvel boruak chia pe chuak tu ram lian zual China le Russia hruaitu President Xi Jinping le President Vladimir Putin te chu antel velova Chinese President Xi Jinping hian video conference mangin thucha asoyang ti ania mase athu soitur hi ziakin ahnua aperingotani US le US ramte din World Bank le International Monetary Fund IMF epnana Brazil Russia India China le South Africa ramten BRICS ti andin ramatangin Indian Prime Minister Narendra Modi chau atela BRICS ramte hi Khawvela boruak thalo za somli zet ti chuak tu ten ni Khawvela China chu boruak chia pe chuak tamber top polluting ram ni in India hi apathum na ani thung scientist te chuan kan chen na lei hi achunga cheng mi ringten thingle mau kan ti chereu na satto wangin le industry din nana kholian turu pui boruak thalo ti chuak thei manna sata wangin alum chhauzual zela chu chuan Khawvel mun ranga chiat na rap thlak tak khokheng tuilian vur tlang ke dar tuipui chim chin sang zel thlipui le kang mai sikle sa na sataka in thlak danglam mi hring nun na hong thei hlo om asiam pha he Khawvel hi chiat nan na sajok ma chon turin akal tir me kani ti in Khawvel chu ani tur ayan na sajokin atilum hle to a 1.1 degree Celsius hei hi 2 Fahrenheit velani a chutiang vel chuan atilum hle ni antiani pre-industrial level om turin boruak thalo siam thei tur industry din lo terelin ramngo forest hria dar zel lo tepo anrel duwa COP26 chuan kumsang ni le sompanga a UN climate change program pakhat Paris agreement ti an siam bo chetu te chu UN in natakin remro se ti terelin environmental global warming climate change atan US dollar tluk le ding on za fan tho khom dan turte unreal boka Queen Elizabeth tuna kum som ko le kum nga ni mek chuan COP26 a local khom Khawvel ram hruai tu te hna climate change do na chu naktu ka thang thar lo om zel tur te ta na niya politics pi alam thil ram hruai tu tha te ti turani ti in apasal thita Duke of Edinburgh Prince Philip Thinlung chu environment hum hal du tu ani a kum sang khat zakwale somruk le pakwa dai to hum hala du zia asoi chuak to ani ati Indian Prime Minister Narendra Modi chuan India ram hian boruak che siam thei ti bona net zero carbon emission siam turin kumsang ni le somsari an target ti soin UN Paris Accord angin India chuan ama in malak na anei don ani atia hetianga kumsang ni le somsari dai atin zone hi Khawvel ramdang hruai tu te abarak khai hle ni in AP News le Daily Mail te chuan an ziak hialani India ang thova boruak che siam chuak ram dang ang lo takin India malak tum na chu thang khat lian foi ni don in atlai dai to a China ain kum som zetin atlai bok chuti rualin India chuan
industrial ram te ala phak lo na atilang ati thei ome Antonio Gutierrez UN Secretary General chuan ramza le somthum chuang hruai tukal khom te chu leilung pian zia chu ek in ang leka kan siamin chu chuan sikle sa chiat na rap thak tak climate catastrophe ya siamin ma ni thlan thuk tak lai angin ate khina climate change global warming do na kunga chak taka malak atul zia war takina soyani The Most Reverend Justin Welby of Archbishop of Canterbury chuan kum sang khat le zakwa le somthum chowa Hitler Nazi te chet dan ang hiala climate change global warming chungchanga lo te khin chungchanga thupha choin Khawvel sikle sa danglam chaklu tuk tire tura malaka tul leni atibok COP26 hian kum sang ni le somnga a khechuan Khawvel a boruak ti chhezual thei thil te ti top turin zero net 2050 ti in malak ni se antia he COP26 a hian US President Joe Biden, British Prime Minister Boris Johnson le Germany Chancellor Angela Merkel te tel lain Khawvel ram boruak nei chhezual polluter heng President Putin te President Xi te Turkish President Erdogan te Brazil President Jair Bolsonaro te antel lo thungani Boris Johnson British Prime Minister chuan Khawvel lumzual zel ti topani lo chuan chiat na rap thak tak siam na doomsday device kan siam ani mai ti in tunaram hruai tu te chu kum somruk chunglam kan ni fur to a tuna thang thar te ro chu Khawvel sikle sa danglam na satakin ati chiata piang te anni ti in climate change global warming do tura ma chak takala turina soma British hero anti mai James Bond ang deva chiat na lo thleng tur ti top tuatan angayani ati Greta Thunberg ki climate activist tere po Glasgow kalin ama thlop tu tele global warming veitu Extinction Rebellion and Insulate Britain ti pol tenen COP26 kal khom hruai tu te chu chak taka mala turin an phuta COP26 nei na pona lung oi lo na an entira Thunberg ki reu chuan no more blah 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 tun hun hi chuan lam siam koi mai lova ma chak taka lak hunani e kan hun local tur chu ngai ven hle te ukhai ti in kotan beng dur mai ani US President Biden chuan Paris Accord 2015 ti puitlin thuaya tul ti in nung tol zonga kalemo nung lama thut khomwan chi ani lo thua soya Paris Accord 2015 ti puitlin ani thuai lo chuan ra thalo zok a chua zel don ani ati President Obama malak na a sang ni le som panga kuma sikle sa danglam chak lutuk daw na tura iwan malak na Paris Accord chu President Donald Trump khan du lovin puan thua tel sanin US a chua puidai maya demle soisela lo pha hle ni kha Ursula von der Leyen European Union Commission President chuan Europe khomwal pui chu boruak thalo ti tlem tura mala masaber anni thu sein za somnga le panga zetin emission ti tle mani to ti soi boka khomwal pui dangte le ram dangte chu chat taka global warming climate change thila mala ve turin angen bok United Nations malak na angin Khawvel ramza le somthum chuang hruai tukal khom te chuan Khawvel ram ngo la nei tharam heng Brazil te Colombia te Indonesia Canada Russia Democratic Republic of Congo ang te chu anram ngo tha te hum hal thahle turin an beisaya chuti rualin Brazil ang te chuan Amazon phai kuama thing le mau tuklo ram ngo buan nel mun te chu development ma chuanin anwat chereu na sahle to a Indonesia ram point oil palm chin nan ti in anram ngo tha te chu anwat chereu na sahle boka heng ram te hian Khawvel ram ngo tha za somret panga don an la neya square mel makta doi som pathum vel an kol me kani Joko Widodo Indonesian President chuan Indonesia ram chu carbon rich nation ania thang thar lo om zel tur te tan ram ngo te chu hum halan niyang atia thing le mau te chuan mi hring te mamo boruak tha an pe chuaka mi hring in boruak chia kan thok chuate an lo ti thiang lim tung thin ani Ivan Duke
Colombian President chuan COP26 malak na chu lawm ati thua soya an ramaram ngo te thiat dar lova humhal tumani ang atia. Nigel Purvis Climate Advisor Paul CEO chuan Glasgow muna COP26 chulom ti in sang ni le som panga a Paris Accord siam to har sarna chinfel na turani alo ti ve bok. COP26 thunoi neu te hi han soi kai ta zelila. Glasgow, Scotland muna ni o tur COP26 nei meka Sunday khan Khawvel ram hruaitute zale som thum chuang an kal khoma then kha chuan thlona lian tak boruak thalo pe chuak thei chi man ayen thlona te deu private jet an mangnul maya private jet somnga le pani chuangin Glasgow an tumlu tani ma se Daily Mail chuan chung thlona te chuan mi hring ta na boruak thalo carbon dioxide ton sing khat le sang thum zet an pe chua kanga British mi pui sang khat le zaruk don te kum khat hip tur chu ati kholo thei ni in ala soi ta thova British Prime Minister Boris Johnson berpo in kar masa a G20 summita Rome khopuya tel nuwa London atangin Glasgow chu private jet Titan Airways mangina kala Rome akal po in amang thova nidanga chuan Royal Air Force thlona Voyager te mang thina US President Biden chuan Air Force One mangin a chuan na tur Marine One helicopter le a chuan na motor the Beast phurtu ama zuitu te chuan na SUV car neu nen thlona President's Fleet pali vela manga Air Force One thlona lian zet chuan carbon million 2.2 z Europa peang tiani COP26 satel ramza le somthum chuang hruaitute chuan Sani le somthuma chuan ramngoti chereu na ti top vek andua Khawvela hian minute khat dan zela ramngo tha hi football field somsari le pani dai tur ti chiat angani anti ramngo chu mihring chuap angni in chu chuan Khawvela boruak tha mihring mamo mun thuma thena mun khat chu kum tin ape chuakani Daily Mail chuan tun laia thing phun uar le hum hal na thupui na ya malak na chikhat be a tree angel thing le mautan vantir ko nivero ti chu an thlop hleni keini zofa te point kan ramngo thing le mau te hi tun ayana sajok hian I hum hal tlat teng u tuna kan ngai thak ta kha pusi tilal rin oma thuziak global warming chungchanga ram sang te malak na kal zelani a alo ngai thatu tenin lo bengwar pha ngei kan be seya zanlama Myanmar news te po ti chhuale kan tumanga min lo ngai chang le theu don nia